Kum 1982 khan Pu Thilluta leh Pi Famthangi te fa paruk zingah an mipa neih chhun ni turin Chalbuanga hi a lo piang a. Unau pianpui hmeichhia hlir panga neiin ani hi a upa lam atanga pathumna a ni. Chalbuang hi Khandaih khaw tlangval fel leh teima, tlawmngaih leh huaisen kawngah pawh mipa ngai chung lam a ni. Nunpui, hei thian pachala vaibel a thi tlat mai, han chhuan kai sak leh ta poh che. A ni pui hi a zak zum deuh riau a. Aw a ni maw, kei hi ka bengvar lo thin em a ni. Kha aw, chala ka lo nun sak ang che. A, khai kan tial a mai mai thin hi a ngai lo sin mawle. Thu dang a lai chuan chala in lo vat chu in zo fel tawh maw? Nangni zawng tlangval chak tih takah thlawh hma pawhin la zau thin teh e. A nia sin, Nunpui ka lawmpa han chak zia mai chu. Zunram ka thiar chhungin mual khat a lo va zo der mawle. A ni maw? A van turu em em. Ṭia la mai mai ṭhin hi a, khawi nge? Chu, ṭihna hun der mai. Lawmpa, kan ṭin mai dawn em ni? A la hma lawm, la leng rih ula. Chu ar mai mai chu a va ni khua lo ve mawle. Chala, nu ni pawn la leng ru a tih chu mawle. A khai, chutiangin tawngkam tha an bawh huam ngai lo e. Titeh, i ṭin zawk teh ang. A va mak hram hram e aw. I duh leh lo va haw rawh. Sa tla e, sa tla e. Hei le, tun ang tha laiin khawi lam sapui nge maw lo tla le? Nuni, khawi maw inchempui min haw teh. Hei, Chala, min lo nghak teh. Khai aw, a, Nuni hi ka lo veng zawk ang e. A va zia lo em aw, Chala chu che sual em lovang chu maw. Hawh teh u Tial, i va dak chhuak ve chin ang hmiang. Chalbuang te khua Khandaih hi Mizoram hmar lamah awmin Pawi Bawia fapa Van Phunga Sailo khua a ni a, khaw taima tak, buh leh bala into del leh khaw nuam tak niin Zawlbuk pawh pahnih an nei a ni. An Lalpa Van Phunga rem tihna in Zosap Missionary leh Bawrhsap ten sikul an din a, sikul chu Pathian thusawi nan leh zirtir nan hmangin biakinn atan an hmang ve nghal a ni. Tichuan, Khandaih khuaah Kohhran a lo piang ta a ni. Mihringte min chhandam turin van atangin Isua a lo kal a, chu chu kan rin chuan chhandamin kan awm dawn a ni. Tunah AOB kan lo zir ang. A, Arpa. A, Arpa. O, Awmpawng. O, Awmpawng. B, Bawkbawn. B, Bawkbawn. Aw, in thiam hle mai. In bang thei tawh ang. Nikhat chu Khandaih khuaah ring tu hmasa Khuma leh Duma te Pathian thu hrilhin an lo kal a. Khandaih khua te u, Pathian thu hi lo awi ve tawh rawh u. Lalmual lam pawh khan lo awi ve tawh rawh u. Tuikhur mual lam pawh hian Pathian thu lo awi ve tawh rawh u. Pathian thu awia baptisma chang duh apiang chu naktip zanah Mualveng Zawlbuka kal tur a ni e. Kan lawm e. Haw teh, helai thingbuk hnuaiah hian i thu lawk teh ang. Ruah a tla dawn a niang khi chhum pawh a tam khawp mai. Ti daih ila, Lawmpa, nichin kan mikhualte thusawi khan beng a luh riau mai a, nakzan chu Mualveng Zawlbuk lamah kan kai ve dawn em niang? Ni e, heng Isua lam tang intih ho hi an kianga awm a nuamin an thusawi te hi ngaihthlak a nuam asin. Mahni kan mikhual pakhat sawi dan phei chuan Zosa Hluia hian nu pakhat kaw chhunga ramhuai a hnawt chhuak a ti sin. Tin, Zoram an rawn panna kawngah lui pakhat a lo lian nasa mai a. Tawngtaina a hman hnuin tui chungah kein an kal kai vek e a ti bawk a, a mak khawp a si. Khual thuthang chu a pun lun duh e an tih kha maw? Eng pawh ni se, kan kal ve chhin reng reng a niang chu. Oi ka duh thei lo, hmanhmawh rawh tana, hmanhmawh rawh. Min nui a. Ekhai, Hnuni, engti zia nge? Vungi, enge thil awmzia? Han sawi vat teh, tlan zel kan ngai em? U u Tial, saw saw sawlaiah sawn lianpui kan hmu. Eng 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 maw? Eng lianpui maw? I maw, uite pangang a nia. A va ho e aw. Hmm, haw u, i kal teh ang u. Kum 1904, November ni hnih, Nilaini zan a lo nih chuan Mualveng Zawlbukah. Zosap hluia kut atangin mi eng emaw zatin baptisma an chang a, Chalbuanga leh a thianpa pawhin baptisma an chang ve nghal a ni. Tawi, ka thla thum zu khan chawi chhuak ta che maw? Khai le, kan vang khawpui khandaih khua chuan inza sarih lai kan lo inchhal ve ta reng mai a. Hetianga khua leh tui kan pun tak zelah chuan khawnbawl upa ruat belh tha in ka hria a. Khu, tuikhur muala hmeithai Famthangi fapa Chalbuanga khu a tlawm ngaiin a huaisen em em a, khawtlang min muantu ber a nih bakah hmun hlauhawm leh hun harsa pawh a chang rel a sual ngai meuh lo chu ni hi mawle. Ani khu ruat ta ila. Ka upa ten enge in ngaihdan ni le? Ni e, Lalpa, chutianga ruat belh tur an nih chuan a ni tluk zo an awm meuh pawn ka hre lo a. Mahse, Isua lam tang ho zingah hian a tel ve ta fo mai a, harsatna kan neih phang tih chu a hlauhthawn awm loh maw le? Lalpa, Chalbuanga chu kei pawhin tha ka ti viau mai. Mahse, Upa Ringluaia han kam keu ang khan kan thu a rual lo palh chu ka hlau ve deuh a. Tin, Isua lam tang inti ho hian Pathian ni a ni e tiin ni ruk danah hna thawk lova zai ni len hi an nei fo mai a. Hetianga hna thawk lova mipuiten awm fo chuan hawp khawp thlo chhuak lo hi an thahnem viau mai lo maw le? Umm, tha kan tih tlan angin Chalbuanga chu upa tan kan sawm ang a, mahse Isua lam tang te zingah erawh a tel ve a rem tawh lo vang. Chu chu a lo pawm chauhin upa tan kan rin lut dawn nia. E, Sailo lel ropui nge nge rorel thiam thin e. Kei zawng ka pum a nuam lo riau mai, ka zu ṭin tang e. A va na ve. E khai khai khai, Upa Ringluaia chu engtizia nge ni ta ngai? E khai, Upa Ringluaia chu engtizia nge ni ngai le? Helai hian i kuah lut teh ang u. Lal Vanphunga chuan khawnbawl upa atan Chalbuanga chu ngawrh takin sawm mah se, Chalbuanga chuan Lal sawmna chu a lo hnar a. Kum sangkhat zakua panga kum tawp lamah Chalbuangte khuaah hian tuihri a leng thut mai a, khawnbawl upa pakhat chu Lal ina zu an in laiin a kua a khawh a, chumi ni la la chuan a thi zui ta mai a. He tuihri avang hian mi sawmnga chuang zet an thi a ni. Chu hripui chu ringtute vanga lo thlengah an ngaih avangin Lal Vanphunga chuan Kristianna bansan duh lo chu ensan an nih bakah khua atanga hnawhchhuah tur tiin Kristiante tih duhdahna chu a lo inṭan chho ta a ni. E, kan Pathian thuawi pa chu lo hnai lo teh. Nangmahni vangin ka pa ka chan zo chiah asin. Hnathawk tha peih si lo, inzaikhawm luih luih reng a, ṭam hmahruai in nih hi. Ekhai, Kuthangbawng, hripui kha Isua ringtute vanga leng a ni lo a, keini chuan a reh thei nan theih tawpin kan ṭawngṭai zawk asin. Ehehe, dawt sawi reng reng suh. Nang ni ho hi kan khawthlang hmel mai nih hi. Mai mai a, khawih hrep lo naute u, a phu tawk chiah nih kha. Eheu, Lawmpa, engti zia nge? Ṭiala! Ṭiala! Buanga, ka tui ha lutuk. Tui min pe teh. Kha, tlem in la. I tha leh mai ang. Tu kut ngei tawrh reng reng le. Kuthang bawnga te alawm le. A ni maw? Lawmpa, khawi lamah nge an liam? An lu kan la ang e. E, Chala, inbeng dai teh. Kan Pathian in phuba chu keimah lak tur a tih kha. Hawh teh, min kai haw phawt mai teh. Khandaih khaw mipuite u, Pathian thu hi awi ve tawh rawh u. Pathian chu a tha tak zet a ni. A thu kan awi loh chuan kan la boral dawn a ni. Khandaih khaw mipuite u, Pathian thu hi awi ve tawh rawh u. Pathian chu a tha tak zet a ni. A thu kan awi loh chuan. Nang, Pasal tha lak tlak loh khan, khatiang thu ho mai mai sawi lo khan lo inveng tha ang che. Hmannia Tiala i lo tanpui khang lang a ni maw? Kha pa kha thi tlak asin. Naute u, in hmanrua phawrh rul e. Chala, kha lo inring ang che. Pasal tha i ni lawm ni? E, Kuthang, ka Pathian hnenah a ral thawm lek lo turin ka lo intiam tawh a, ka bei let thei lo che u. Nangni pawh Isua'n a hmangaih che u nia. Mai mai chuan Isua ka hre lo ve. Naute u, duh tawk ang le. Kan pasal tha teng hneng chu a dam chhuak tawh kher lo vang. Chala, chala, i tha em? Chala. Ka tha e, engmah a na lo a nia. Lawmpa, a va pawi tak em, keimah vang vek a ni. E khai, Lawmpa, i mittui ti tla mah ta che, ka tha a nia. Khi, min hruaitu tur an lo thleng ta, ka kalsan tawh ang che u. Chala, a ni thei lo, chala! Pathian thu awi lo te kut thlakna avangin kum 1906 khan Khandaih tlangval fel Chalbuanga chhangte chu kum 25 mi niin a martar ta a, Mizo Kristian martar hmasa ber a lo ni ta a ni. Khawkhat tlangval fel leh tlawmngai Chalbuanga a pa thih hnua an chhungkaw inngahna mipa awm chhun chu Krista vanga tuarin martar mah se a chhungte leh an thlahte chu Pathianin a awmpui zel a, Pathian leh a kohhran tan mi rinawm tak tak an ni zui ta zel a ni. Khandaih kohhran kal zel tuna phul len kohhran ni ta chuan Biakin tualah Martar Chalbuanga pual hian lungdawh mawi tak Martar Chalbuanga lungdawh an siam nghe nghe a ni. Kan lawm e.